room chunga jangwan te anlu chuan jeli chu lekhabu chiarin alo thu a jangwan in a hmu chuan kwa chatin amang ang man bok nen thoka lave ta huai huai mai gong chung ko hoin an nin a dik tak an sha chwa to thu shilin jeli chu alo hlau thong te chiam lawa chu ai ma chuan lau jaw bula anau tir mo mai chu ala hel zok lau jaw po in angai nat lau zia alo she ve vek bok nen adim du bik lava an unawa an dam kho chwa thei chan te phoba an lak theina tur le anin enkol na sen so zong zong chu ama wang chawa ti thei an ni thu shilin jangwan chu ata chau ani thu alo sei ve bok jangwan chuan lo beng dai thwain sili po alung oi lo ve hle lau jaw chuak chu jangwan chuan lo fim khur tura a u chu chamul mulin a zui ve nga la eng ang pon lung oi lo ma se lau jaw chuan jangwan hmu to chuan a in sum sham shama a kal san thei tak tak lo motora anom nu chuan jangwan chuan anin ton ma da ya a u ne na a thutia mani to thu te shilfe in tu na ero eng pot hling se akyanga reng to tur thu a shila shili ero him taka hai cheng lama a thei dan ngai to sak tur a shilin ala ngen ngol hle a lau jaw tan po a thin lung taka a me chedu chhun ala ni bok nen tun chau arin le tur thu shilin a ngai dam dil na chu a pom sak le ta phot inan thlen nu po chuan jangwan chu a muthil der wangin khum thleng a pum chawa thataka mutirin atan engkim ti a huam ani ber to office lama nu chuan assistant han chuan an evidence mamo vel la khom tir tura ati anin biak na record te chu aron mu tir boka lekha poimo then khat te la chuan gong shower chuan a u naw nu ngei chu a thatani ti alang boka lau jaw po a thong ve hle assistant han chu anin nei na hmun tur an bo sai po film khur thei ang ber lo ti tur shilin gong ho po an ngei do na ven him na le camera vel po uluk le turin alo shila thil tum engi mutak an nei don ti an sheru bok nen anin bo sai na sa hle chumi hnuwa jangwan mo kor hak tur chu thansak le in a uluk boka a thlang nal phian jangwanin amo kor tur lo hmu chuan moya ti ema wangin a thlek ve na sa hle a he thomno nen hi chuan anu le pa te laka rap thak taka che tu laka an thil ti phu tok pelet ngei thei tura in nga yin chutia ngai to na nen chuan alo in hum ru hle a chuti lai chuan lau jaw chu lo kalin nal ati lo em ni ti arun so ta jangwan chu lo in siam thavatin nalati thu lo shilin thil dang tai alo ngai to thu te asoya lau jaw ero in ata ani hun tur mot moi chu alo ngai to thung gong ho laka po jangwan tan an thil ti phu tok chu pe kalo tum ve hle ma se jangwan ril ruwa ero thil dang dai a thunga adu dan taka a che thuna aladam te ani ngai chuan ti in lau jaw hne na a thil ti dan tura wang chuan ngai dam ala dil ngai tur thu ngai to ro rawin a in thiam lo hle in nei ni tur po chu lo thlengin anin nei hol tur po chu amoin aro pui hle a gong yan le gong shower te porun langin gong yan chuan camera zong zong ati chatir to thu anau chu a shila gong shower po jangwan da bo wangwanga do na chuan ti hlim hle in a topa chuan ati thei don ta ni inangai jangwan po in thak na ruma chuan omin mo kor moi tak chu a in bela a mela ero a ma maya a thil ra man lok angai to na awang chuan limna reng mu tura lo a chi a or lai chuan zan lama a phone bia kha she chuakin lau jaw shot lawin camera le recorder ngai to sak turin mi pakhat awange na ni kha chutia a in siam zo chuan thok lawang wangin a room chu a chwa sana room pona guard lawom ho chuan an bo sin in nei chan ma chuak lo tura ati thu lo shilin jangwan chuan restroom kala du thu alo soi ve thunga an zui don po chuan du lawin ama a akal thei thu a shila restroom a kuta silai mek chuan kongka kal ri sha in a be sei angein gong shower chu aron lut ta zan zan mai
jangwan chuan irang hle mai lo ti in gong shower chu alo be sei to reng ni in alanga alam hoi chuan in her ngalin gong shower chu thik na le thin rim na nen a chung ril chu a in tuam muk muk mai jangwan chu anu le pa te kyanga a thon tur thu shilin anui so hle a jangwan chuan thiam takin a u nau nu chunga thil thleng a u in alo sha ta wanga a chung te a da that tak dan te soin gong shower chu ama ngei chu in puan tir atuma gong shower chuan mithi mai tur ti in alo zep lo na samai a u nau nu po ama nge in anam thlak thu te soin amo kor thi sen kai zong zong te nen anui so na sa hle a jangwan ngei po chu a phu tok ange in ami padu alo hnai ve wang chuan ti in lau jaw adu na wanga midelin felfai taka in puan nu chuan jangwan chu a chem ken shem tak chuan na vita jangwan po ner sokin chile tur chuang lowin chhuata chuan a le thla topa gong shower ro in thiam lo nei hau lowin restroom chu chhuah sanin pon lama changin akal zui ta mak thunga in nei in khom na lama po mawan kau chhuat chuan mo nu ber jangwan churun lang tur reng reng a talawa reinia len nga nu chuan assistant han chu en fia tura tirin lau jaw chu a u nau pazeng chuan imo nu tur chuan atlan bo san chani in alang run ti in a run nui so na sa hle a lau jaw chuan rum taka lo melin chong thei ala du ani chuan ngoi mak turin a shil thunga chuta agar te zinga pakhat churun tlan lutin jangwan an mu zo lo thu chu aron shela lau jaw po man mo takin atlan chhuak ve ta ngal in thlak na room laman en chuan mu tur reng reng a to lawa mang ang taka anom lai chuan anau te zinga pakhatin restroom a kal lok tur thu le zui adu lo thu a soi te kha lo shilin khata chang khan alo le to me alo thu chu a soya lau jaw po in rang takin restroom lam chu apan ngal a han hong mai do na alo la in kal zui thin rim na nen kong ka chu tlo dot dotin ain hong ta sha ma chhuata thi sen bonwaya jangwan lo le drenga muta ka ero abing mup mupa chet mai na chang po a shelok lawa a har chhuan nu chuan man mo taka jangwan chu pom kangin har turin a kau mol mola rang taka damdo in pan pui ngalin a thi chu a hlau ma shem huna chang pon I thi ani chuan ka shwai let liang che ti in thilo sham turin ange na a lo chawani ber damdo in an thlen chuan doctor te chuan lo boi pui zung zungin theater lama chuan an nor lu zui ngala doctor ne na po amang an ema wang chuan anun na chan ngei turin awo hiala a boi vek ani ber amangai chan chu a hlawa mi paswal le rap thlak berangai po mangai na chuan a mi twelwan tir hial assistant han ne na chuan CCTV zong zong check vek tura shilin thil omdan sha chhuak ngei turin atir ngala mang ang taka jangwan in zaina room kota alo nga lai chuan doctor churon chhuakin adin mun chu azia to thu ron shelin lo thon ani to lo thu aron soya la jaw po a in beng dai ve thei ta deu ma se zai zo ala ni miaw lo wangin theater kota chuan ala renga assistant han po ron langin camera vel engkim ti chat vek ani thu ron soin la jaw chu a thin rim na samai gong hau thil ti nge ni ti la asha chang mai si a ram chunga in kalpo na zong zong tang ngal vek tura shilin gong hau na chu azo suya assistant han chuan an mu zo lo thu lo soin lau jaw thinin atwar to lawa jangwan din hmuna chato boka chanchin shille thwai tura doctor te chu cha in ama nge chu gong hau man tur chuan acha chhuak nge a gong shower te u nau po in lampana an ho ko nga chuan a lo thon thu a u nau pa chu shilve molin a u ero chuan hei cheng lama ama a lo ho ma support tura shilin engkim ama in lo chin fel don thu a soya an mi ti boyan sha chianga a ruk takero chuan thil thleng le tur chu rin thiam haran ti a engma thu chianga thei lawa chutia motor an chuan lai mek chuan an motor chu ding thutin an phuna sabok nen an in her lo chau
gong shower chuan driver chu vin ngalin driverin an hmalama mi an omwang ani thu lo soin an hmalam an va hoi ve chuan lau jao ngei chu alo ding ti an hmu a gong shower hlau lutuk chu a khur chelo chaw ani gong yan chuan hnem vatin an motor lama local mek lau jao chu ama ngein dor tumin motor atangin a chhuak ta ngal gong yan chuan lau jao chu panin anu pui tur bo rala wanga a tor pui thu a soi mek lai chuan lau jao chuan lo nek thal topa gong yan po twal chara chuan tlutnokin soile tur chuang po a shelawa lau jao ero in a du ber gong shower chutna motor kongka chu hongin a hnuk chhuak ta nola twal chara chuan the tlutnokin a che dan engkim mai chu a hlo om hle damdo in lama sili churun langve hlolin doctor theater ron chuak chianen chuan anin toka anaw chung chang te chulo zot ngal thwain adin hmun a that to thu te alo shil ve mai boka doctor kalson tur chu potin ngen du anei thu asoya anaw chu lau jaw hne na thi anga soi turin angen ta topa doctor chuan lau jaw mi zia a she boka alo hlau hle mase sili ero in anu le pa to lo thu le anaw chu anei chun te meu ani to wangin lau jaw ang mi hlo kyang om tir chu angam thlot lo ti soin ama a chuan a ching chi ta hiala doctor ril ru po chu a boy hle sili chuan million khat omna credit card chu pe in angen le shama doctor po chuan har set takin alo rem ti ve ta sham mase theater changa anlo nor chwa ve le damdo in tanga sun nga tura shilin adang engkim alo chin fel tur thu a shila seli po in lom thu chu a shil tamul mol lau jao te po gong shower zok chu ala por zok le a ama gong chung ko thil ti thei tak fanu le ani in ne ya mi ro pui takan ni theila ya fasha ve mai mai engwanga thlange ani ti lo zo tin la jao chuan a shoka a re sak noka a thil ti dan chu chang taka shil tura ti in ani lo ani chuan jangwan laka ati dan ang chi a ati ve tur thu le thi si lo dam si lo a taksa chu a khoi ve tur thu shilin a vo taria pa chuti lai tak chuan assistant han phone churun ri in alak chuan a phok ngal hle man mo takin lau jaw hne na chuan jangwan boral thu chu soin motora an chuan la ya an lo phone thu le alo sha lo thu te soin ama a chuan a thing chi ro pa thitla ka ni thu a soi zoi bok lau jaw ero a thu soi chuan a chhong hli a assistant han chu melin azot non le ngat ma se a oi theilawe rang takin damdo in pan chuan akal nga la gong shower le gong yan te chu boy pui turin a shil zui bok damdo in ava thlen chuan doctor a mu rwalin banga anam bet ngal chota a thi tur ani lo ti in a shil ani lom ni ti soin a thin rim zia chu pui takani doctor chuan theile theilo hian a thi sen a chuan a sat em awanga ti thei an nei ngang lo thu lo soya a rong an da na po shilin lau jaw thin rung chu na takani rong da na ruma chuan jangwan rong puan fara an khu bula chuan thu in a bemol mula angai to tak ze thu te soin atan adu apiang ati saklawem ni ti zotin anin nei tur ni ya chu tianga amut san chu a sha thiam lo hle a engkim ka pe ve kang che ma se iron thole turani ti in thinlung na takin a kau ve hiala arang khu na puan na keu don lai tak chuan assistant han churun kalin hospital surveillance camera lama engma diklo a omlo thuron shilin ani nei man loka email lama a video don chu a mu boka chu gong showerin jangwan a vi na vel kha alo ni tuna an unaupa an shen mek tho shilin chingfel turin an kal dun ta nga la gong yan le gong shower te chu lo man betin an lo la por dun hle a gong shower chu engwangin nge alangai reng ti lo zo tham hamin a thi to thu alo soya voi tam tak ama kalsan tura a warning fo thu le kalbau ni mai se tha angai lo tur thu lo soin tha te chu nuama ti zok ma emoti mai tur hiana oma a unaupa gong yan la in an laka engma ati theilo thu lo soin a unaupa nge lau cheng alo thlen huna engkim aron chin fel tur thu soin alo la nui ham hama
lau chau thin thok chuan khoi tuma panin assistant han chuan alo dang vata lau chau la a thin rim to lak lo si assistant han chuan in beng dai tur a hril sham shamin jangwan khaladam se hetia ngai om hi adu mi alawang ti zong in a hrila lau chau po thin rim tak chung chuan jangwan wang chawin a in beng dai ya chumi nu loka a unaupa le miss jangte an local thu assistant han chuan shilin lau chau po a tho hok mai jangwan po a omna damdawi in a rawn har ve to in a unaupa chu a kianga alo om rana an omna chu a hre thiam lo hle sili chuan hai chenga an kir to thu le doctor ne na athi anga soi tura ati thu te shilin in nei na in a phwara ngai to lo thu le ama chau chu in enkol dam ma sa tura shilin jangwan chuan lau chau chu angai to hle a unaupa ero in ngai to lo tura shilin tuna chuan adam apoi mo ber thu shilin amutir thwai thunga lau chau po mrs chang le a unaupa te mutura kalin mrs chang chuan phakar taka an lama chan thei dan tur chu angai to a lau chau ero in a thil ti alo hre chang na samai si chung ko fanu phir pakhat zawk chu a pian hlimin a thona damdawi in a nurse pakhat thamin a la bau ti te alo hre ve veka mrs jang chuan hlau thawng takin thu a soi fel pui tum ma se lau chau chuan alo du thak lo a thu soi le a thil hria te chu a pu chhuak ani chuan a that dawn lo thu soin vo viau tum ma se lau chau chuan alo hlau ther te lowa assistant han te na chuan chingfel turin alak sun tir ta mak bok lau chang hun a thleng ve ta a unaupa chu nui so tak hian enge hmangai te chan chu a an enge om dan ti in a nui so na sa hle a om dan chu a hria thiamarin thu soin a ke a chan lai ya a om dan cha kha ani tur thu te a soya lau chau chuan lau cheng zok chu ani lom ni ama chawa ne le ngai chuang si lowa midang pui na ngen zia tu kha alo ti ve a lau cheng chu a thin rim hle lau jaw ero in inga tan ma angai lawa male mala in be I chawani lom ni ta ti in a unaupa chu nga tan ma angai lawa lau cheng po a thin rim ngang yang a wheelchair atang chuan mawng changin a run thokang tamaya lau jaw chuan makti hmel po a pu lawa chuta a thil ti man a unaupa chu a pek ngei tur thu shilin lau jaw chu a chem phorin a bei tamaya na sa taka in swalin lau jaw zok chu a unaupa chem ngei maya vi ani tange ya thei patopin a bei le ta lau cheng zok chu a ka changa thi chuak in a tlu ta topa lau jaw chuan a laka a thil ti ala hria te ani chuan dem hau lo tura shilin ama chu a chak lo zo ka chang sia ani thu shilin thoka nga mani in thiar fi hlim tum viang ma se a hliam chu anat em awangin chuata chuan a tlu ve ta nok zoka jangwan le seli te po in damdawi in a chang chuan lau chung ko a in ti boina thleng report an run chhuate chu news kal tlang chuan lo ngai thlave in lau jaw chu lau chung ko ro la tu te singami ani na atangin a in hnuk dok hiala anin ti boina hi ana satle thu pang bokin lau chung ko lamin lau jaw laka ko tan sil to thu an soi thu te tuna hian khoya tak nia om shat ani lo thu te ron soin jangwan chu a che ai hle a lau jaw chunga thil thlenga wang chuan a kianga kal ngei tumin sili chuan lo dang ve tang thunga jangwan nero in anma ni wanga hetianga omani vek thu soin a hmu nge ngai thu chu alo soi ve thung a unaupa chuan dang tlatin jangwan chuan twar thei to lawa a hmangai em shom taka omla ya ama chawa kalsan chu a thei to lo thu soin sili chuan dam tum viang ma se jangwan chu atum ru em wangin adang zo talawa lau jaw po room pakhata hian har chuak nulin khuma alo mu reng to a anaka lau cheng vi na chu na alati hle assistant han chuan a har te sha in rang takin ron pan thwaya evidence engkim police te ne na apek to thule gong shoher te unau po man anni to thuron soin thathar lama changin court chen thei ani don thu te ashila adang tiya zole chuan sili bo thu shilin jangwan chu athi cha in a shat bik to lo thu chu asoya
lao zau chu thawin damdaw in lampana engkim hriat chian ngal mai chu atuma athi nge midangin an hrai bo ti chu mase assistant han chuan lo dangin lao zau chu athin ur hle a assistant hanero chuan pon lama gong hoin tina tuma anzon loi lain a chhuatir theilo thu shilin no pangte nu le panei lo ani laia changa ama en kola engkim ti saktu ani thu shilin a chan theilo thu a shil chu mai ba ka akianga jangwan omve lo chu atana himzok tur thu shilin mun hlo om taka om lain a hmangai chu arwala na telve turin adu emni ti in thinrim takin ama angai twa zo ka wang chuan azo ta thlota lao jao po khuma chule nukin aril ru chu aboi hle a ahmangai em chu akianga oma natir ve kher chu adu law mase amamo em si a chuta thutluk na siamin kallo chu atum ta a mase pon lama thom ron om ve thung assistant han chuan lao jao tan chuan anun na hial po hlan ngam khopin tum ma se lao jao chuan lo dang tata ama chin fel turani thu soin theilawin ama zok chu awa chhuaka pon lama chuan gong chung ko shrai ho chu lo omin lao jawan mu vele chuan an ron uma kong sira chuan motor danga midang ron thlen bel bokin nasa takin anin beya lao jao chu thingei tura kutan thlak nuwa an kalsan ne shom tak tor chuan kong pui chara ale jenga aril ru chuan jangwan chu bemol mulin aladamani chuan atana athil ti sak thei te chu ati vek thu shilin akianga hun man chu ala kham mo lo ti asoya khwanun remati a pianon le na a anin tongani phot chuan chataka nun mang to in anupui ni tir nge atum thu shilin ami chu achinga jangwan po taxi a lao ja omna lam run panin kong sira mishing le janga mu chuan rang takin motor atanga chhuaka apan ngalwat lao ja nge lo ni chap chunga abula chuan thu thlat nokin kai tho tumin a kaumul mola akya nga chatwana om tura a intiam thu te soin kalsan lo turin angen lom boka ahmangai berne twar laia mu chuan ama ngei po ana ani chen puina awin akyang velami te chu thei topina kolom loma mase chhan na renga omlawa damdo in pakhat ron dangin khum pakhata chuan lao jaw ngei mai chu amu a akyang loka jangwan chu chu in lao jaw har hun chu alo ngak ringa reilo te a lao jaw po ron har ve in jangwan a mu chuan amit menga boi hle a jangwan chuan ama nge ni thu lo soya akutla a in khoi tirin ama nge ni ti sha in lom lutukin akwa tawanga jangwan po chuan akianga a omreng to tur thu le in nei na atang pon atlan chha san to don lo thu shilin lo thei lo wanga rahman na dang alo nei awang te chuan ngai damadila la jaw chuan en vongin arwang tia an soya azung bun pek ngei abun alak ta khabun tir le in akianga omkum khwa to tur chuan a shila mangram angmaya nuam an hlim na chu chenin anin thla phal ri thlot lawani e atop ta